Voin February nili sang ni som ni pali thole ni hian na thiana ai chiat na kan tok lat maya ai in kang tuar anoma na thian electric venga ni in voin chun dar khatle chan vela khan kang mai hi a chuak ni riat ani a in nei tu te hi an leng chuak a tilpui mo tia chuak ni in an hokha kang mai hi an huta a an veng hi among deuh hlek awangin Ṭanpui na thok mai tur au mai tur te kha anom lawa chuan tlangwal lo tlan pahnih kha an kawa chuan Ṭanpui na han thoka midang te na han chhun zoma ting chuanin kang mai thel nai thoni a zialo khop mai ai in nei tu hi pisiam veli ni in atunu ne na khosa an ni tin kang mai hi chuat chan tak hi riat ani lawa anei tu te anom lo hlan kan ti to kha in hnuai atanga kang mai hi ron chuak chho ni in nei tu nu hianin a ri a kong kapuyan hong kha tukvera mei khu muwa pon lam kang emoti in an en chiang kha anin hnuai atangin ani lo ni reng maya chuan Ṭanpui tu tur kha an zong ngal ani a ti chuanin chun mi re lai te ani a mi an lo wang deuh hlek a chutia mei khu anom ta chu midang ten lo mu in han sa chun zoma chutiang chuan Ṭanpui na tho chho chun zom ani bungrua engma chu man ani lowa kang ral vek an bungrua te hi an hak lai nen anoma tiang chuan an din mun ani a kin Ṭanpui na thel na thok tu te jinga hianin hliam tur te anom neuh bokan an khoi thlak khop mai an le na tom khop mai ani ti chuan anom no ve na thial electric note branch way me te hianin kang mai chuak awanga turte Ṭanpui na tur hi anan buat seya chung te chu ron tar laganga Ṭanpui na pedu te tan Ṭanpui na ha pek thei don ani lo pe ngai tur po khan som chowa tin zanin a lung le om kai mani veng penial veng pa in a chanchin hliam tur lung len phur thlak te chanchin aron update na hi karon da tel bokanga an serious view maya an leina tom tak zeta an klom mai na fakan phu thlot ani tuna chuan kang mei chuak lai video hilo thir ho lokang mùi sắc gì lâu mùi tục lòng chú lâu đúng sâu cũng còn gas về là buộc rồi anh là chuộc mà nè anh lẽ lắm bằng in so về thằng ai anh lẽ làm sao thì tên nghe masakop mai ani ya masakop mai Biệt có số khoảng cái cây đâu nữa số khoảng cái cây giờ là biệt có số đúng sâu nữa cả nó sẽ phải
Đêm khóc nó hô cậu nó khóc nó. Càng mấy nồi tọt ra chỗ này. Cá lồng lại thì các bạn vác cân rồi, hình bờ chuôn rồi. Mấy điều cái gì các thứ rồi. Lão thong. Quy phải đồ anh thì mò. Cái gì cho lâu. Mình chắc ông là số cái này. Aron tleng ve ni hei. Sau đó thì hàng cái linh vật thì An miss call chú miss call chú lem chuan ange chan kan thela wa aron tlai de ulek chu ni. Hat khanin fire motor kang thel motor kha lo thleng tlai view ni khanin alanga amaro chu hei an du wang ani lawa kang mei chuan a hun a hianin kami in bula khanin PCE 2.0 oma tin syntax man mai tur tui alo om boka tin hem kan fire motor hi tui do chop ngai te ni a khatia tui man rem chang tur alo om ta kha chuanin le kang mai chuan am hun hi national highway atanga pen thlak ngai ani a konga telir thei ding te tam deuh hlek to wangin local lo mai tura ti ani a amaro chu khati khan anulam atop don lam ai ro chuanin aron lang vele ramani ti kha kan soi du ni kan police te anti thakop mai engwangin ni anti that kan ti chuan atira angai lovin ti a in thel zo to a kan local thei to lo anti lo reng mi pui ngin na an ngai pui mo hle ni ti chiang khop ani